Delhi Mizo Inkhawm, DME, in Pathian kaihhruai duhawm tak dawnga kum 50 in lo tling ta hi a lawmawm ka ti a, a ropui ka ti a. Zavaiin duhsakna chibai ka bu ka che u. Delhi khawpuiah Mizo ringtu zawng zawng Kohhran hrang engmah sawi lova kan han inkhawm ho thin te hi Pathian a lawm ngawt ang tih ka ring. Kei pawh Pathian kaihhruaina in Sanzuka 67 atang khan ka lu tel ve zeuh zeuh tawh thin a, helai inkhawm hi nuam kan ti tak zet a, Kohhran hrang hrang awm lova Krista pumkhat kan ni tih hria kan han inkhawm ho te hi a ropui ka ti. Tin, DME in missionary te in han tir chhuak a, Pathian min kohna ang ngeia thahnem ngai taka hma in la te hi ropui kan ti a. Tun hun lo kal zel turah pawh Pathian kaihhruaina duhawm tak dawng turin duhsakna ka hlan chu a inzavaiin chibai ka buk chauhin Pathianin malsawm cheu rawh se. Lawm e. DME hovin Golden Jubilee te kan lo hmang dawn ta ber mai chu a ni a, a ropui kan tiin a lawmawm hle mai a. Hetiang hun tha hmu thei tura Pathianin kan nuna te min zuah hi ropui kan ti a. Lal Isua hi Lal leh Chhandam chu kan pawm theuh a. Vanrama kal theuh turin kan za vaiin ka induhsak vek e. Tuna DME Jubilee hman hi duhsakna ka hlan a, hlim takin tluang takin kal zel sela Pathian rinna hran hran pawh hran hran hlim taka kan inkawm khawmna kha ropui hi ka la ti reng a, tunah pawh hian chu chu kalpui zel sela tiin duhsakna pek pahin kan hlan a ni. A ka lawm e. Hei Delhi Mizo Christian Fellowship atangin Golden Jubilee hi inlawm dawn hnaiah keini Delhi lo awm tawh te min rawn zawng chhuak a, a lawmawm hle mai. Mizoram lampang mi u hran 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 Hmun tin atangin kan lo kal khawm a, khulai khuan inpum khat a nuam deuh mai kan han awm khuh a, hlimawm em em in ka hre mai a, khuh khuh kan ro tha tak mai, kan chhunzawm reng atan pawh khuan ka it khawp mai. Inzavaiin hlim takin Pathian fakin Pathian ropuina in inchan zel pawh ka beisei a ni. Ka lawm e. Vawiin Delhi Mizo Inkhawm Golden Jubilee hmang tura lo kal zawng zawng te in vaiin chibai ka bu ka che u. He hun hi hlim tak leh nuam taka hmang turin ka duhsakna sang ber ka hlan a che u. In zavaiin Lalpan malsawm che u rawh se. Delhi Mizo inkhawm a Golden Jubilee i hun a lo thleng leh a lo thleng ta der mai a, i ka lawmpui hle mai. Tunah hian Golden Jubilee hun te a lo thleng ta der mai a, chung hun lai kan hruaitute zingah Pu Lalchuangliana pawh in tun thlengin a la ho thei tih te kan hriatin a lawmawm ka ti hle mai. Chung hun lai chuan kan inkhawm hi 30 atanga 40 vel te kan ni thin a, inkhawm banah hian a huhoin thingpui inhona leh inpawl hona te kan nei thin a, kan hlim hle thin mai. Delhi Mizo inkhawm khan Mizo I taksa leh thlarauah min ti pum khat a, chhungkhat leh laina leh thian tha tam tak i kan insiam belh a, khang eh a lawmawm hle mai, Delhi Mizo inkhawm hi dam reng rawh se. DME Golden Jubilee nuam deuhin lo hmang rawh.